Daifim tuize Mizoram chhung nge siam rintlak leh quality tha litre zanga atanga litre sanga thleng kan nei a, tin litre sangkhat zanga leh litre sang thum bik hi hmun heh lo thei ang ber turin a tung sang chiin kan siam bawk e. Aizawl khawchhung free home delivery in kan pe a, khual khua te pawh an sumo dinna hmun thlengin kan dah sak thei bawk. Tin kan lawm em em thinna ber chu min dawrtu ten dawr in nuam e an ti fo thin te leh min lo dawr nawn fo thin te hi a ni. Daifim Enterprise, Bawngkawn Shalom Veng, Durtlang Road, Suzuki Showroom thlen hma, Phone number, 9862377430, 9612588763. Pasal tha Mukthanga, Mukpawnga bung 32na kan lo chuangkai ta. Zanin chu pawnga zia tak tak inthlirin inngaithla leh phawt mai ang aw. Phawhlawh lal leh khawn bawl te tui tak maia an lo titi mam mam laia Mukpawnga'n ring leng lawnga kha Keimah sial luh pasal tha Mukpawnga'n in lal in ka rawn kai dawn e. Khual tha min ngaitu tan chuan khual tha ka ni a, hmelma min chhiartu tan zawng khawngaihna reng reng nei lo ka ni ti loh loh chunga lal leh khawnbawl te chhanna pawh nghak map lova lal in a han dai lut rawih mai le. Midang ten an han zui lut nghal pawp mai chu phawhlawh lal leh khawnbawl te chuan mak ti melh hian an lo melh thap mai a ni. Mukpawnga chanchin zawng an lo ral hriat ve tawh na meuh mai a, an sawi ang em em zawng a ni hauh lovang tiin an ritpui ve bal bal thin kha a ni. Tunah Mukthanga hming Mukpawnga ka ni intia lal inchhung dai lut chu a hmel hmai an han en a, a hmel tha vang mai a, lal fapa ni awm tak niin pasal tha tih chu a hmel hmai leh a hmel hmai nen chuan a inmil mawlh lo hian an hre nghal nghe nghe a ni. Pasal tha Thangrawta te lah chuan Mukthanga hnung chu an rawn zui ve nghal chat mai bawk a. Chutah Mukthanga chuan, E khai, in van phawk hre hru hlawm ve maw aw? Hmuh thiang lo hmuang mai lah ni cheu chuan a, tia han nuih hak hakin Lal leh khawnbawl te chu a han hnaih zui pawk pawk pek a. Timna leh zamna Ṭitna eih hi nei lo hrim hrim a ni. Phawhlawh Lalpa pawh rei lo te a han hawi hai zawk chauh tih mai a ni. A han inthing harh sawk sawk a, a lu thing nar nar chung chuan hmel nel awm vak loh chhuah chungin a tu hi maw Mukpawnga chu nangmah maw? Pasal tha te hming hi inchhal ve ngawt ngawt tur a ni ngai hleinem. Kan hriat pasal tha Mukthanga chu i ni thei lo tawp mai, a han ti chu. Pasal tha Thangrawta chuan, Nangina a ni lo i tih ngawt tur pawh a ni hauh lo. Amah Mukpawnga ngei chu ni kha, a han tih leh takah chuan Lal mitmengah chuan mak tihna hi a lo lang zawr zawr a. Chiang zawka Mukthanga chu a chhip chhuak a han melh den denin, I chanchin zawng kan lo ral hriat ve thin teh ke le? A han ti leh hlawl mai a. Mukthanga lah chuan min la ringhlel cheu a nih chuan ka hmaah ralchem chawi tur mi han ko chhuak chhin la, chutah chuan i rinhlelna chu paih bovin a awm ngei ang. Nia, ka hmel leh hming than dan hi a inmil lo ve fo, an inmil lo teh chawk a ni. Chu chu mi tam tak ten an tihsual phah fo thin chu nih hi maw? Ka sawi tawh ang khan Lalpa, khual tha thlen a, min thlen ka duh a, chuti nih loh zawngin hmelma te Ka tuk dawl thin dan leh ka hmelma khua ka hal ram thin dan hre chiangtu i nih tel ngei pawh ka ring e, a han ti leh hmiah mai a. A duh aiin pasal tha Thangrawta kha a nem deuh hlek niin a lang tlat mai a, mukpawnga ziahin nem dim dem a rorel vel leh zai han dawh kual vel hi a mil ve tlat lo pek a. Pasalṭha Thangrawta kha na takin a hnial hauh lo nang a, tuna khawsa ziaah hi chuan Pasalṭha Thangrawta dawh thei lutuk kual vela kha a kham ngawih ngawih tawh a ni tih hi chiang reng mai a ni. Phawhlawh Lalpa pawh chuan, Aw, a ni maw? A eng pawh chu ni se lang, ral mela inmelh loh chu finthlak awm mang e. A enge in duh teh nawlh a, kan vangkhua te in rawn kai leh teh nawlh mai chu le. Kan khaw inkar lah chu mual a hla inkar a hla tham hle mai si a. Pasal tha Thangrawta erawh kan hmuh fo tawh hnu ni ngei a, in rawn inzui khawm tlat mai leh nghal a, tiin aw han chhuah chuar chuar chu Mukthanga chuan Lalpa thinurna thuk tak paisa ran chunga i vangkhua hi rawn kai kan ni. Inkhua hrim hrim hi chu huatna kan nei hran lem lo cheu a, kan pawi insawi lah kan hre hran hek lo. Nangni ho ngat phei chu huat a huat loh tur cheuin kan tum khatin hmuhna ni hrim hrim mai a. I vangkhua kan rawn kai chhan chu hei hi a ni. Hun liam ta deuh hlekah khan i vangkhua hi hmuitlang Lam atanga rawn beltu Pasaltha Chalthanga tura hraitute chung mi ngei mai chuan an rawn bel a, chung mite hnu chu kan rawn zui ngar ngar a ni. Chung mite chunga phuba la tur leh an thianpa tura an hrai ang chiah a, tur barh let ve turin i vangkhua kan rawn kai a ni. A chhan leh avang dang pakhat mah a awm lo. Kan mi duhte hi I vangkhuaah hian an la cheng ve chek ang chu maw? Suia, tu tu te nge an nih kha? A han ti leh hmiah mai chu. Lal leh khawnbawl te hmel hmai a inthlak rangin hlauthawng hmel an pu ta tlat mai. Suia lah chuan Hnawkthanga, Belliana, Kung awrh leh Duhkima te an ni e. A han ti fak fak chu lal leh khawnbawl te tan zawh nawn a ngai lo, a chiang lutuk mah mah a ni. Lalpa ber chuan a chil a han lem ri deuh khulh a, I sawi zawng zawng te chu an awm kim tawh hauh lo mai. Hnawkthanga tih chauh lo chuan khaw dang min pansan leh ta a nih kha. Hnawkthanga chu kan khuaah hian a la awm ngei e. Val upa niin tunah pawh khaw chhungah awm ngei ang. Ngawi teh u, ani chu kan val upa a ni a, tha zai indawr dan kawng te hi awm lo maw? Kan khua la in kan tangkaipui hle mai si a. An thianpa in tih chu tu nge? A han ti tet te a, Aw, i beng chu a ngawng chu ni em lo maw? Pasal tha Chalthanga tiin ka lam rik tawh ngei kha, tiin Mukthanga'n rawl vin deuh hlek a han chhuah a. Lal chuan mahni thiante tur a hrai hlum duh tur duh tur chi chu niin ka van hre lo em, kut a manna in ne zeng la a ni lo tiin rawl a rawn danglam ve ta tlat mai a. Saihlir a rawn hnai zual sauh a, hei hi hre rawh, i khua hi a din reng i la duh ve nih ngai chuan kan kawng dal zawngin rorel reng reng suh ang che, kei hi Saichhuah Lal fapa ka ni a, ani saw Siallu Lal fapa a ni bawk, I duh leh i ngam a nih chuan khawthum tangrual chu min do thei ang. Kan kawng dal lo i thlang a nih chuan lalfing tak i ni tihna a ni bawk ang. Dawh theihna kan tla cham tawh hle a nia, duaia rei lawmnu te kan zin san ta tiin hnai zet mai a. Phawhlawh lal chu a melh ta kul mai a. Phawhlawh lalpa hmel chu inthlak zut zut mai. A inngaihtuah buai hle tih zawng a hmel hmai inthlak kual nasat danah chuan a lang reng mai a. Mukthanga te lah chuan hnai set sawt a, an melh reng tawh mai bawk. Ngur awia pawh rawn hnai ve savin, Vawi khat silai van vawr zawnga ka hmet puak a nih vaih chuan e, hei hi hre rawh. Khua atanga hla lo te a, tlangval zanga chuang ka silai hmeh puah nghakin thuam tin chawiin an awm thup a ni tih hria la, chung mite chu an rawn hnai nghal ang a, i vangkhua hi a chilin kan chil darh vek ang. I duh thlang fel nghal rawh le. Rohlu te chu kan hnawk thang a kal tlang chuan I lo dawng nual tawh ngei te pawhin kan ring e a. A, ti hian ti ang aw. Indo i thlang nge kan mi duh kan panna tur kawng i hawng dawn. Chu chu i thu thu ni e, a ti ta hmiah mai a. A rei ti tuarh chunga pui lianan rap chung a hrei lian pui mai a, an chek che rum rum mai ta chu hmeichhe mang ang ṭe thawm a rawn chhuak lo thei lo. Lalnu leh fanu te an tlan chhe dawr dawr mai bawk a. Khawnbawl min chuan Lalpa chu han tlawh che sawkin an kawng dal suh a ti ta hrawk mai. Lalpa ber pawh chuan rang lutuk tak mai a, a ban rawn phar chhuak chulin, A tha e, a tha e, insum teh u khai pasal tha teh u, insum hram teh u, in duh ang chuan chet in la thei ang. Midang erawh khawih lo hram u lang, kan vang khaw tan pawihawr zawngin chet la zui lo hram mang che u, tiin aw rawn chhuah ta chul a, khati mai tur kha a ni. Tia Mukthang an aw lo neih laiin khawthumah pawh pasal tha Mukthanga a hmelmah te khua hal ral vek thin tia chanchin an lo hriat te do zawnga chet lak zawng an ngam hauh lo a niang. Khawnbawl te pawn an tlawm thu leh zah ngai tura ngenna thu an rawn chhak chhuak ta mawlh mawlh a. Ka u tur a hraitu ka ah zawng tur ka chhung let ve ka chhung luh ve ngei ka chhun luh ve ngei chu a ngai ang le tiin Chalhranga chuan aw rawn chhuah ram ve ta hmak hmak bawk a. Enge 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 tia suia lal inchhunga Chempui nena lo vai vung vel leh boruak an vai vei fua fua mai. Mukthanga ten an han hmu chu Mukthanga nui za ta tlat mai a, a khi ta sup mai. Ni, sawi tawh angin Suia hi zawng pianphung lamah hian chhuan tur thlawt hi nei lo hle lah tak a. A ruh hi vunin a tuam tang tang emaw tih mai tur hian a fip tang mai a, a han tang mar deuh te phei chu a nak ruh hi lang thai thai mai zel. Thahrui ngah loh hmel ber mai a han in lek phek vel leh a han in vai vung vel chu Mukthanga lawm zawng tak leh nuih ti za zawng tak a ni tlat pek alawm. Hetih lai hian Suihmuaia rilru hi erawh palian tak ai pawhin a lian zawk ang tih tur a ni a. A huaisenin hlauh reng reng hi a nei hauh lo ni mai hian a lang. A pan lai atang tawh a insual hrat em em mai. Inbak kaih an awm apiang a lo tel ve ngei ngei a han rawl thar chhuak chho pawh insual hrat a lar hat hat kha a ni reng a. A sualpui te reng reng tumah hnial a nei lo hrim hrim a. Chutih laiin a sualpui a laka tlawm lo erawh pakhat mah an awm lo. A hnuai lam zawk atang chung si hian a vo tlawm thak thak thei tlat mai a, a vo tlawm zawh loh te pawh a hmuh remchan apiang ngil insualpui a cho zel a, tum sawm chuang zet mai a insualpui te an awm nawk a, chung mite chuan an ning lutuk a, an ngam loh len ve tawp zel mai a ni. Lal inah ber thawm a han awm ta thak thak chu khawtual tlangval leh pa ho ten an thuam chuin Lal in an rawn pan khawm tak tak lo thei ta lo va. Enge ni Lalpa thil thleng a awm em ni tia kawngka pui lam atanga aw rawn chhuahna lam chu Bukthanga te ho chuan hawi nghal thapin Pasaltha Thangrawta a pen pawk pawk a. Eng dang vak ni lo ve, nangmah hi kan duh mai che mawle tih leh zuan nghal chatin a hrawm bet zui nghal der mai a. Val upa a ni ang a, huaisen tak mai a ke rawn pen a, Lal inchhung boruak rawn ngaihventu ber chu hnawk thanga ber kher a ni tlat mai a. Chu chu Thangrawtan a han hmu kha chet Sual a tum lo, tlanchhiatna hun pek reng reng tum lovin a bawh thal fel der tawh a ni. Khawtual tlangval rawn ri huk lam hawi a, Mukthanga te ho dawk chhuak nghal zawk zawkin at rawn so reng reng suh u tih leh sai hliran sumhmun chhuat Kah thawr an rual mai zawng an rawn pawng zui lo chiang teh e, kha kha chu Inhriatthiamna sang ber atana ka hmeh puah chauh a ni e. A lehpekah chuan in taksa ngei kha ka verh sat sat tawh ang, a han ti zui chu. A ran a rang mang kheng hian an tawlh hla dawr dawr a, rang takin Lalpa ber chu rawn tlan chhuak dawr dawr bawk. A khaw tlangval ho te chu kiang tura han au loh lovin tlangval te u lo inrawlh lo phawt mai teh u. An mi duh chu val upa hnawk thanga hi ni e. Midang kha chu buaina insiam lo a nih chuan tu man an khawih hauh lo ang che u. Kan val upa te nen hian chinfel tur thu pawimawh tak an nei a nih hmel e. Khawthum tangrual zawng kan ngam lo tawp ang tia ban pharin khawnbawl ten an rawn pui ta bawk a. Tlangval ho leh pa ho te pawn an thuam an chawi lai chu an lek hniam ta sung sung a. Chutah zawng Mukthanga te ho pawh lal in atang chuan an rawn inzui chhuak fai vek tawh a. Ralkai thei chin leh khaw mipui rawn hnai piang mai te erawh mahni in lam pan mai an la tum bik hauh lo. Enge thil thleng zel dawn tih hriat chakin Lalmualah chuan an awm tut mai a. Hnawka lah chu a la pawr ve em em mai lehnghal a, engvanga hetianga ka chunga chet rawn la ngawt nge in nih le? Thangrawt, tunge ka nih hre lo vem ni? Nang hian kut min thlak ve ngam a maw? tih tein a au tuarh tuarh mai a, Min thlah rang rawh u, he khawval upa hi ka nei hi, tiin a au tuarh tuarh a, Lalmual an han nawr thleng phei chu a bengchheng leh zual sauh sauh tawh a, Puilian a ning lutuk tawh chuan na zet mai a, bengkiu mum mum khawp a han beng pawpin mahni thian sa beng tur a hrai a, a rohlu chan ve ai insem hmak tumtu in nih hi kan hai reng reng hleinem le. Ngawi chip cham rawh a han ti hrawk mai chu hnawk thanga hmel hmai a inthlak ta hlawk mai. Mak tihna mitmeng puiin Puiliana chu melh hauh mai a, rei erawh chu hmel hmai chu pu hauh lo. Rang taka han insiam rem leh nghalin a tuh chu nge mawi nih teh hrep chu le? Chutia mahni thiante Thattu a min han puh ngawt mai chu dawt a inpuhna lian tak leh tenawm tak a ni. Chalthanga kha kan hrai hlum a ni reng reng lo, a han ti leh pung pung chu. Chalthanga in hrai tih kan sawi ri reng reng em ni? Hrai a nih nih a nih leh nih loh chu kha nangmah ngei in i rawn puang ta chiah nih kha. Mahni thiante tur a hraitu kan ti mai che nih kha maw? Buichhia chu laih lovin i rawn inpuang ta chu nih kha. Tiin Mukthanga chuan a rawn hnaih zui pawk pawk a, Hei, he chem hian en teh le, ngun tak mai khan han en la, tu lu lak chem nge ni le? Tiin a lu lak chem hum lai chu hnawka hmaah chuan a han lek lang vah mai a. Chu lu lak chem kher kher chu hnawk atan zawng a mikhual lo chiang lutuk tlat mai a ni. Chu tu lu lak chem nge nih a hre chiang lutuk tlat. Engtin, engtin nge tia mengphar kual awn awnin Chalthanga kha Hraihum, hraihlum hek lo cheu mawle. Thi chhawng a let reng kha. Kan enkawl zui ta ngar ngar a, ni tam la liam lovah khan a rawn tawng leh thei chiah ta a ni. I inah ngei a ni lawm ni? Zupui hmanga in hrai kha tiin Mukthanga nan dawp zui leh zat chu. Hnawka chuan a teuh lo mai, a teuh lo lutuk. Ka inah a ni aw zawng lo. Belliana te inah a nih kha. Tura hrai an rel chungchang thu pawh engmah ka hriatpui ve lo va. An rel fel vekah min hrilh ve chauh zawk a nih kha maw? Ka kut a fai hlar a ni, inrawlhna reng reng ka nei lo. A han ti leh pawr pawr chu Chalhranga chuan hre reng chungin ka u in Intur pawlh sa zu a in lai chuan i en liam ve mai mai tihna a ni maw? A thi hmasa ber i ni dawn khawp. Ka u hrai hlum tura ruahmanna siamtute nen thuhmun reng in ni. Tiin a rawn hnaih ta nghat nghat mai. Nawkthanga a meng kawk kawk a, Chalthanga, Chalhranga te ho te, Mukthanga te ho chuan an lehkhalh hneh lutuk a ni tih a inhre chiang tawh hle a. Mipui lam a han en a, Min pui rawh u, tlangval te u, min pui rawh u, heng mi tlem te te hi zawng awlsam te a chi hlum tham lek an nih hi. Heng mite hian dawtin min puh a ni, tiin a au tial ruan ruan mai a. Amaherawh chu a thu hnuaia a dah thin te leh a thu thua thlekawi thin Zalbuk kai rual ho pawn puih tum hmel an pu tlat lo. Beidawng taka an lal leh khawnbawl te lam a han hawi chu Lalpa ber chu lo kuangkuah hmak mai a, a lo hawisan hmak mai lehnghal. Mukthanga te ho a do ngam lo satliah a ni tawh lo va. Khatia an han in dawp kual velna atang khan hnawka thil tih chu chiang tak maia tarlanin a awm tawh si a, amah ngei in a rawn puang chhuak a ni ta ber zawk a. Chung thil a han hria chu hnawka te chet dan chu huat zawng tak a ni miau tawh a, thi turin duh liantu ber a ni hial tawh zawk ang. Ka tanpuina zawng rawn beisei reng reng suh. Rul tur chak tak pai ka lo duhsak hle che a ni zawk tlat mai, tiin rawl ngaihnawm loh lutuk Lalpa chuan a rawn chhuah ta hlauh zawk a. Chumi avang tak chuan khaw mipuite pawn hnawka lam chu an tang lo leh zual sauh mai a ni. A ni aw, tur a hrai hlumtu chu tur hmang vekin i thi ngei tur a ni. Tia chal hranga'n a ipte pui zen a, Mauthei a rawn phawrh a han lek chhuak ta chu mipui chuan phun ta mur mur mai a. Zah ngai hram rawh u, zah ngai hram rawh u, ngaidam hram rawh u ti chel chul chunga rawn hnaih ve ngawt tumtu Nawkthanga chhungte chu Suihmawia chuan na zet mai a lo melhin hnawk a rual a, Thih tel vekin duh loh chuan a rang a rangin tawlh kir ul ang, inka kha chip hmak ang che u. Nangni chhungkua thah chak a tui hal kan nih hi hre ta che u, tiin an lo hrawk nek mai zawng. Hnawka chhungte chu an ding chawih chawih a, mittui dir zung zung chung hian an tawlh kir zal zal mai a ni. A tute phiang sen nge maw in nih in nih teh chai chu le? Mi che thei lo hrawm bet a, helai hmunah lal in rawn hrawt ngawt mai chu le, hnawk thanga kha thlah rang rawh u, chuti nih lo zawngin a dawmtu apiang mai kha ka hlawi ngei ang che u, ka that mang parh mai tur che u nia Tia rawl ngaihnawm lo zet mai a rawn chhuak thut lam chu Mukthanga te ho pawh chuan hawi nghal thupin pasal tha tih hriat tak mai hi lulak chem nen hauh mai hian a lo ding khawh to mai a. Phawhlawh Lalpa chuan ring tak mai hian hrang lut lo inrawlh reng reng suh, i inrawlh ve na tur a awm lo. Mimal buaina a nih kha tiin a rawn vin nghal tuarh tuarh a. Pasal tha hrang luta erawh a nui suk suk a, an lal thu chu zawm a tum loh hmel ang reng hle a ni. Ka thianpa kha in thlah dawn nge? Ka bei tak tak dawn che u a la rawn ti ta fan a. Saihlir a nui sak sak a, Mi a ka hmuh tawh ah pawh a chhah ber pawl i la nih dawn hi a, i thi i thi chak tawh viau a ni maw? Ti thum chhak chung chuan pasal tha hrang lut a hmachhawn turin a inher rem zui ta hmiah mai. Naupang ngawi chip cham rawh ti a, pasal tha hrang lut te chuan Saihlira chu chem a rawn kawk vu vuin ka that khawp ang che tiin a han vin leh tuarh mai a. Lalpa ber chu rawn au chhuak leiin miten awm hnawk thanga lamah khan tang hlek suh. I lam ka tang dawn reng reng lo a nia, ka thu ngaithla rawh hrang lut tiin a rawn au leh ta tuarh tuarh mai. Hrang luta chuan Lalpa lam chu han melh zawkin, Lalpa tun tum zawng i thu ka zawm loh tum ni rawh se. Tunge nangni ho zingah khan pasal tha muk pawnga an tia chu? A ngam zawng te laka nat tak leh rawng taka chet la thin. Mi khawhal ching em em, mi kuta rul kawzen ching em em leh thian tha te zara thang that hlawh fo thintu chu muk thangain tih chu in zingah khan in awm a ni lawm ni? Chu mi chu mimal taka inbeiah ka cho ve, a rawn ti ta sak sak mai. Lalpa ber chuan, Umm, a tha e, mimal buaina a ni. Hranglut a thlavang hauh tur khan tu mah rawn pen chhuak tawh hlek suh ang che u. Kei chuan ka kut ka sil e, tiin aw rawn chhuah ta hmak hmak mai. Ka hming hnai sai lo lam chhuak meuh a, mi chotu chu en mai pawhin i va han nep hmel si ve maw? I pawng sek ve vak ringawt mai a nih kha. Chala, lo barh rawh, rei a ni lo vang. Hetiang beih nan hian hun rei mamawh na chhan tur ka nei lo ve, tih pah a muk thangan a chem a hum lai reng chu iptepui chhungah khung hmakin Pasal tha i rawl a rin ang bawk khan i theihna pawh sang hle turah ka ngai a. Min tha hi thil awl ai lo tak mai a nih angin i theih tawp chhuang che aw tih leh kut lawng hauh mai a. Pasal tha hrang lut a hnaih chu rual zui ta hmiah hmiah mai. A pen te lah chu ban eih lova pen thla pawk pawk mai a. A ral bei lai la hmu lo deuh vek pasal tha Thangrawta te ho pawn ni miau mai a. Hlauhthawnpuina in an khat lo thei lo. Mukthanga lah chuan timna reng reng a nei bawk si lo. Amah hrechiangtu Saihlira te Puiliana te erawh an lo nui vel mai mai thung a. Pasaltha Hrangluta pawh Mukthanga chet dan chuan a deng na hle aniang, a sen tawn tawn mai a. Chuti em mai a intham lohna chu Pasaltha leh Pasaltha ah ngat chuan chala inpen sak inpen sak fawk anga na ni ve tlat alawm. Nau che hai le I thi dawn khawp ti tuarh chunga rawn dawk chhuak zawkin Mukthanga nghawng zawnah ngei mai chuan a lu lak chem ngei mai chu a han vai de zawk mai a, Mukthanga erawh pen khata han tawlh hnung zauhin a han dak zauh mai a, chem leng vel zawng zawng chu hmu hman vek emaw tih mai tur a ni. Chemina a thelh rual chiah chuan rang lutuk tak mai a hma lamah pen phei leh pawkin Pasaltha Hranglutan a tum a thelh a ni tia inhriat rual rual a rawn vawi leh tuma a rawn vawi kir leh dawn chiah lai chuan Pasaltha Hrangluta kiu bawrah tak mai chuan nghet zet mai hian a zuk man sak ta chat mai a, a chal bawk buk thangana hmang tangkai leh ta. Na lua awm lo khawp a na hian pasaltha hrang lut a mit zawnah tak mai an tauh sak nghing mai zawng. Pasaltha hrang lut a a au thawt mai a, Mukthanga beihzawm lam a lang tawh rih lo nge a mit chu hup chawtin a tal buai a, a tawlh zawt zawt mai a ni. Mukthanga erawh a han nui suk a, Nep lutuk tih pahin a han zuang zawt a, pasaltha Hrangluta tal buai lai chu a tlan pel fua satliah mai ni hian a lang a. Pen linga han tlan pel pawk mai a ni a, muangchang a rawn hawi let lehin nui sang hian a thiante chu rawn melh a, Chalhrang, I lo la tulhna cheu nge a rei lovang ka tih mawlh mawlh kha, hetiang pian tet tut rei beih tham an ni ngai lo tiin Hranglut a la ding thle deuh hu mai chu a dara han nam sak zauh chu nunna nei tawh lo tih hriat tak mai hian Pasaltha Hrangluta chu a tlu ri ta dup mai. A hmutute mak ti lutuk hmel mawlh mai chu a ni, hmuhnawm zawk ni. Engtin nge Mukthanga khan a khawih tih chu en reng chung an ni na chungin an inzawt sup sup mai a, Hrangluta nghawng atang lah chuan Mukthanga chem ina a taina hnu hma atangin thisen thar lam tak mai hi rawn baw chhuak hawk hawk a. A nghawng chu a bung lo chauh leh nghal. Mak an ti tawp lo theih an ti tawp theih lo va ni ber mai. Mukthanga lah chuan a chem a ak fel leh daih tawh bawk si. E khai, in la duh khawp lo deuh em ni? Mak ti mela min melh a. A la thi chiang lo nia ngaituin awm tlat mai a, ti a. Mukthanga chu han inher leh nghatin Hrangluta ruang a han pan hnai a. A mitmu an kawm chhuah sak tawn tawn mai zawng rap luat avanga ṭe thawm a rawn chhuak ta teng tung mai a. Amah Mukthanga chu an rap hmel mah mah tawh zawk a ni. Chutah mipui lam hawiin Pasalṭha Hrangluta mit a han kawm chhuah mithrui uai duah leh nghal chu a han vawm phei ta pek alawm le, amah lah chu la khek chiam chiam zui leh nghal a, mipui chu a darh hian an darh ur ur mai a ni. Chutah a kut a thisen kai te chu a puanah han tat thuak thuakin a mi zawng laia muk pawnga pawng ber mai tia kut bengin Puiliana'n lam a rawn tan leh ta chu Mukthanga'n a chem a phawrh a, Chheih raw khah tiin a ri chho ta hah hah mai a, rang takin Saihlira'n hrang lam an rawn bei ta chu Suihmawia'n cho chhuak ta lawm le. Phawhlawh Laltuala an lam heh heh mai a, hnaih ngam hi an awm reng reng lo. An lu lak chem an vir pui a, an vai ri far far mai bawk si nen hei ngei hi a ni Lusei pasal tha thisen ina a luan ngat chu ni. Phawhlawh lal leh mipui ten mak tiin rap hmel tak hian an melh mawl tawp tawh a. Hrangluta ruang lam pahin an thai kak ta hlaih hlaih mai. An mi rap a na deuh hlek a niang. Ṭik rawn ti ngam tawh pawh hian awm tawh lo hrim hrim a ni. Khaih leh tih a hnawk ber chu han hrawm zui leh nghal chatin a tawp nan thil tha ti ve hram ta che. Misual ber pawh hian an tawpna ni tur a lo thlen dawn chuan thil tha tih hram hi an duh ve thin ngai ngai a nia. I thiante an awmna leh tu lal nge an belh tak tiin Thangrawta chuan Hnawka chu a han zawt thum dat dat a, Hnawka chu a ngawi ta tlat mai. Sawi a tum hauh lo ni hian a lang a, Umm, a mitmu kha kan kawm chhuah sak ve law law ange aw tiin Mukthangana rawn hnaih ta mai a le. A mit ngeiin Hrangluta mitmu kawm chhuak lai hmu chiang thawkhat bawk a, Mukthangan a kut a han phar chhuah meuh chuan Ka sawi ang, ka sawi dawn, ka sawi dawn tiin mangangin a rak ta teng tung mai a. A thianten an belh tak lal a han sawi hnu chuan ngaihdam a dil zui mawlh mawlh a, ngaidam turin a ngen nasa hle nang a. Ngurawian, E, ngaihdam i dil nasa bawk a, kan ngaidam che ni rawh se. Hahdam takin i thi dawn nia aw, rawn ti hmakin Chalhranga'n tur a barh ta a, a kut hnung khirin a ken phuar sak hmak lehnghal. A ka leh a hnar hneh takin an hup sak hmak mai bawk si a. Hnawk a mang ang hmel chu Chalhranga chuan han melh ngat ngatin, Ka u kha, khatiang ang bawk khan a mang ang ve em em asin. Ka u dinhmun hreawm takah khan i ding ve ta, a han ti hrawk mai a. Saihlir a rawn hnai pawk pawk a. Khawi maw, kha kan phurna phelh zo vek tawh a nih kha, a tal nasa ve deuh a ni, tiin khawi a hrui nge mawni lo hmu hman ni, a keuh tir dawt a, a aia nghet leh zualin a kut leh ke an rawn phuar sak ta hmak mai. Laltualah mut tawpin Tu hnathawh hnawka taksa a lo lang mek ka chu nghakin an thlir rawn ta hmiah mai a, vaibel an pak khum telh telh mai a ni. Hmuitlang bawlpu tur siam chhuah chu a lo chak tha ngang ni tur a ni. Hnawkthanga taksa na tak mai a thawk nghal bawrh bawrhin a kut leh a ke an phuarna an han zai chah sak leh te te a, duhaiin a tal phar vel lo tlat mai tiin Suihmawia kheh hai a keh hai mai. Tu hnathawhin a fan mek lai chuan khatiang khawp a hreawm khan in thianpa in hmaah hreawm tinreng a lo tuar tawh asin, in thianpa chan ai ama ta liau liau. Rohlu in awh luat a, tur in han barh ngat mai chu ni a. Nang pawh tuar rawh, tuar ve mawlh rawh ti a, Thangrawta au that that rawl chu ngaihnawm a ni hauh lo. Buaina dang a cho zek zek tawh ni hian a lang a, a upa ber mah ni se lang, a thinur a puak ve keh ve tak tak tawh niin a lang. Suihmawia rawn hnai leh zualin a han melh vang vang a, Ka rei hnawk a, hnawk thang, i hming i va han pu zo tak em, mi hnawk sak tak i lo ni, mahse ka va han leinat si che em, chhan chhuah che kan tum leh ang e aw ti a, boruak an vai khum vel zet zawng nuam a tih hmel har har teh e. Kan pasal tha kan zah rawn leh ngainat em em, hraihlumtu te chan tur chu hei hi a ni, En rawh u, ṭah ta che u, khaw mipui te u, ṭah ta che u. In val upa a ni lawm ni? Hnawka ṭah tu pawi nei lo maw? I va han riang teh e, i va han riang teh lul em? Ka rei, ka hrei bung tuai, dawn tuai te, i tuar a na e mai maw? I vung chhuah hun tur ka dawn lo thei lo, ka nghakhlel nun hlui tia ṭah hlan chham khum chiam chiam vel ta chu Mukthanga te ho khi sak sakin Suimawi zet zawng a zia hi a sang vah vah bawk a. Mukthanga te kiangah hian tal tam tak tak ta selang chuan e Mukthanga te ho ai hian a chim awm zawk dawn a ni tih hi a lang chiang hle a ni. Hnawka taksa chu a chang leh a kawm ngawl ngawl a, a chang leh mar ang awt awt a, a kut te chu a chang leh pharh thaw thawiin a han hum ruh leh ngawt ngawt thin a. A thisen zam te chu tu hnathawh chuan a fan hneh hle a niang chu a rawn puak chhuak dawn ta maw tih mai tur khawp hian a pawng tawk tawk kual zawt zawt hi ni ber a, a pum lah ni se indopui a pum chhungah thleng ta maw tih tur khawp hian a puah hian a puak pawk tawk tawk bawk. Nakinah zawng a mel awr awr a mel awr awr a, a mitmu te chu rawn pawng chhuak zawr zawrin a zal zui ta hnawk a, mitmu pawng chhuak pur chungin a ka atanga Chilphuan leh thisen inpawlh chhuak nguai nguai chung zelin a thi fel ta der mai. A mungil deuh ar mai bawk nen thi fel fai reuh ang reng si ve maw rawn ti sup tu Ngur Awia chu kap khuma chuan han melhin tikhuan a fel lai ber a tawng ta ni khu a han ti ve leh kher chu an nui deuh tha tha hlawm a. Mipui lam lah an ngawi thuap mai. Chutah Pasaltha Thangrawta chuan Muitlang Lalpa umm Phawhlawh Lalpa lam chu han hawiin Khang zawng kha zawng kha i vangkhua a kan rawn kai chhan lian ber chu a ni e. He mitenawm thurualpuite khua leh an pan lam khua hi kan pan zui zar zar dawn a, kha kha phuba lak bul tanna chauh mai a ni e tia lal chu han melh nawn leh sakin amah chu inher nghat a, khawkawt chhuah lam hawi a kal a rual zui ta vut chu midangte tan pawh zui nghal loh theih ni tawh hek lo le. Rang tak mai hian kawchhuah lam panin an liam zui ta hal hal a, Puiliana leh Suihmawia'n hnu an han dawl a, an chem an han vai ri thak thak vel leh an zak kau chunga an han hawi valh valh nuam an ti lutuk mawlh mai chu. Nui deuh var var chung hian Saihlira te ho pawn an melh leh zauh zauh thin a, Ka cher nang a, ka tha pek hi na nek a nia aw, Tunge ka hmaah ding ngam awm che u? Pasal tha suih tin mawi ka ni ngai e, a han ti kual vel kher kher erawh. A hma hruaitu pasal tha Thangrawta a nui chhuak titih der mai leh nghal a, chak zet maiin kawtchhuah lam an pan zui ta vawk vawk a. Kawtchhuah pawh chuan ding muang tawh lem lo hian an sa vel an thuk ru an thuh ruk a, an chhawpna hmun lam pan a kal ding nalh nalhin an tum hmun an han thleng chu ka rei ka inpaih thawl chak tawh zia hi ka inlek phek kual velna lamah khan ka e ka chhuak zo vek alawm tih pah a kal vawih tawt tawt Suihmawia che zia chu An nuih lo thei tawh thin lo va, kalpa a thianpa hrawma hmai zawnah tak an ṭheh leh tuarh chu suih ṭawp thui thui uak tia uak tuarh tuarin ka lem uih huk mai a han ti kher kher erawh an va han ṭheh rinpui leh tawh tak em. Suihmawi liamna lam chuan han thlir deuh ṭhap a, rei erawh a zuk pil tlat lo. Nui var var chung a rawn kir lehin hmawlhte hi a rawn lek chhoin a rawn vai deuh lauh lauh mai a. Chu veleh Hmuitlang tlangval te pasal tha Thangrawta ho ho chuan an tlan chhe nghal ta huk mai. Mukthanga te ho hawi hai fe mai chu. Chalhranga chuan, Tlan rawh u, tlan chhe rawh u. A mawng hawlhna a rawn lek a nia aw, a han ti ta chu le, chei le tih leh tlan chhiat an rual ve nghal a. A sapan ber mai hlauvin tlangval rual pasal tha rual an tlan chhe pawt pawt mai. A then thingkungah an lawn bawk. Thangrawta chuan, Suia, paih rawh, paih nghal rawh, eng a i sim theih reng reng loh chu le, tiin han vo that that a. Pasal tha suihtin mawia ti rual rawh u le a han ti ta chu zawm mai lo chu tih theih an nei lo va niang. Amah hrechiangtu Hmuitlang tlangval ho ten pasal tha suihtin mawia tin awn rawn chhuah rual ta dal dal a. A hmawlh ken lah a hmawlh kenah lah chuan a la bet deuh va va bawk si a, Mukthanga te lai lai a au uar uar an tang lo thei lo a ni. A hmawlh ken a paih meuh chuan bawhrawn a hlawh nghal chiang hle a, amah lah chu na tiin a la rak nasa em em mai leh nghal. Hun rei lo te liam ta ah khan anmahni mihring pui nunna an laksak tih reng reng pawh hi an zia leh hawi herah chuan a lang leh tawh lo hrim hrim a ni. Pasal thain ruahmanna a han siam zui dap dap a, kar lova eite relin tlangval hoten vir buai ta zak zak hlawm a, Mukthanga te an thlir dan erawh a sang leh zual ta lo thei lo a ni. Tih tur tul zual te an han tih fel a, chaw hmin hun leh sa hmin hun an nghah thap lai chuan Suihmawi pek chuan kan muk pawnga mai mai chu le inchapo vel zia kha aw ka huat zawng tak i ni. Khawkhat pasal tha kut lawng hauh maiin i han bei vel khang lang chu a nia Ka ten lutuk tlat che. Ka hma a chhuak ni lang zawng e, ka hlawi zum vek ngei ngei ang che mawle, a han ti ngal ngal chu. A zia hre chiang tawh tan zawng Mukthanga dah chung nun zia chu chuan a tarlang chiang em em a ni. Mukthanga'n hriam chawi hauh lova pasal tha hmachhawn ngam mai pawh kha at thlak a nih tawh tehlul nen a chungnung zawk a la ni leh nghal a. Mukthanga pawh khatiang dinhmun a ding pha a nih chuan a thian Sabeng Puiliana te, Saihlira te ho pawh chu an nep hauh lovang tih an hre chiang em em bawk a ni. Heti anga Mukthanga te ho hlim tak mai an rik ham ham lai hian an kalsan tak leh an chhuahsan tak phawhlawh lam erawh Lungchhe vankaia tap rawih rawih thawm chuan khua chu luh a lo thei lo va. An beisei loh lutukin ruang pahnih ngawt mai an kawl ta chu ni si a. Pasal tha Hrangluta chhung leh khatte mai bakah hnawka chhung leh khatten an hmangaihte ruang an kuah ngawih ngawih a, an ri hawm hawm mai a ni. Dem chi an ni bik reng reng lo. An sual emaw, sual lo emaw, an hmangaihna chu a danglam chuang reng reng si lo. Hmuitlang Lalpa ber pawh a va mak zi e. Phawhlawh Lalpa ber pawh chuan luhkapui atanga thlir vung vungin a pawi teh mang emaw, hrang lut ka thu kha zawm ni la, Hetiang hi i thleng lo tur nia le, i kalsan tur te lam i dawn lo bawk a ni, tiin a tukhum a dawm vang vang mai a, a mitthla erawh Mukthanga te ho kha an awm lo thei lo. Mukthanga a chanchin an lo hriat fo tawh, a hmel hmai an han hmu a, rinna pakhat mah nei lova kha a tak ngeiin a ral bei lai a hmu tlat si. Kha tlangval kha, kha tlangval kha. An zuam sual fo ngei ngei ang le. A hmel en mai kha chuan tlangval vaibel i min lak kai sak teh tih mai tur awm ang hmel hmai a pu tlat si a, mi zaidam tawp leh pasal tha ni awm pawh a ni der si lo. Kan lo chhuan ve em em hrang lut ala, a kut lawng hauh maiin a hmachhawn ngam chu ni sia le tiin khawn bawl min a rawn ri ta chuar chuar mai chu. A kianga ding lal leh khawn bawl dangte pawh chuan an pawmpui hle a niang chu. A dik ngat a ni tiin an rawn buk khum nghat nghat hlawm a. An zinga upa pakhat chuan kei hrang lut thah nan khan a ipte pui chhunga chem a phawrh lai leh a hmang lai kha ka hmu hman lo tak tak asin. A han ti chhuak hlawl mai chu kei pawh maw chem a thawh tih reng reng ka hre lo va, hrang lut a tluk a, thisen a rawn buak chhuah hawk hawk hnu khan ka hrethiamin ka hmu ve thiam chauh a ni. Kan mit a chak tawk tawh lo te pawh a ni ang e, an han ti deuh sap sap hlawm a. Rei lo te ah hrang lut a leh hnawk a ruang chu an in lam panin an zawn zui ta thuai a, Phawhlawh khua zawng a ngui zo hi ni ber mai. Lalpa ber chuan hnawk a thiante hma bak chu a va eng lo ve aw. An khua ten an lam an lo tang ang a, khang mite do zawng khan ke an pen ang tih ka hlauhthawnpui hle mai a. A dotute apiang mai chu a ding chang lo zawk an tang ngatin a nia ka rin ni. An intel khawm dan kha in lo hmu em? Tlangval zanga rual tih an sawi kha chu min sawi theihna mai mai a ni tih ka man vek tawh a. Mi tlemte maiin khawkhat an rawn luh chilh ngam a nih chuan a nep ber tur awm anga kan ngaih a cherpan bera pawh kha mi pali panga hen zan tur chu ni ngei ngei ang. Khawkhat run ram tur hian tam lam a ni ngawt lo a ni. Kei zawng khang mite hmachhawn nawn leh kha ka chak hauh lo mai tiin aw chhuah thum ta bul bul a. Mak tak erawh Lal fanu te a khaw nula leh nu tam tak te erawh chuan Mukthanga chu a huaisen an tiin an lo ngaisang let tlat mai a, an lo duh em em mai thung tlat hi a ni. An vang khuaah leng ni se, chhuah tum lo fe fe an kat nuk mai. Mukthanga chuan mitthla an dah vang vang hlawm a, kan vang khua awm ni se lang chuan min duh emaw duh lo emaw ka luhkhung rawih ngei ngei ang tiin nuthlawi ho phei chuan an ngaihtuahna an lo hmang thui hman hle mai a, mahse an vang khaw pasal tha a ni tlat lo. Sial luh mi kawl muk pawnga ni tlat si a. Umm. Zanin chu in duang in hmuh ngei ka ring e. Phuba lak bul a intan ta.